khai le thada win hanin lai no la ti chuanin kan pu hian uluk de win alo en don chu ni an han tia an hanin line deuh thopa an zinga mi pakhat chuan engemaw hriat chuah zawk nei tun hma thil thlenga ni kanu khapa ha kum som ruk lai upa ni to sia chu wang chuan pasal tan ka nei thei lawang an tia anu chuan chu tiang che chuan ni chei ngam lo nang hi tong kai na eng ma i nei thei nem idam lo in dat na en kol nan hem poi sign zat nge kan sen i khena nge a chu wang chuan kha kan sen zo zong zong kha kam hu le vek ngai long he pa hi pasal ta ni nei nga ti chuan kan in sen so zong zong kha kam hu le thei chawang min hial ngam lo alo ti ni heti lai hian enu hi doctor ne na vakalin kapi idin mun hi a house view maya ivun nat na hi chute maya ol sama han ti dam thei po ni rawa chu wang chuanin ti dan ka kha thiam lo khop mai lo ti ya doctor ava boi thau ve be sei om lo wam ni a han ti chuan a be sei om lo top chu ni big lo ve ma se alo bera makta duai nga vel chu in se na yang an ti ni chu chu ngai tuana ani Bejili hi India kamarin lo Paul Bernin Sunny Leon le Bengali star no Swat Jahan ten an ron chop chuaka loin ring role register la chiang sang khaza som pakha sign up bonus chuan game khel tur tam taka oma poisa hi chiang za te na deposit theya ti chuan phone pay mangte Google Pay le bank transfer mangten all sim takin transfer hi ti theya sign up la promotion section a promo code RICH80 ichulu tanga ti chuan welcome bonus za zai dong thei tuna hian lo join la zathum welcome bonus game tina don theina oma tin Caribbean Premier League chung hian kartin gift tam tak don theina oma LED TV te tablet le smart watch te thil dang dang atam mai bejili hi lo download la ti chuan cheng zan ni bonus donga Facebook a review nei da chuan cheng sa somnga awain zathum songa don theina oma ni comment in register na link kan da ti chuan in register la cheng sang khaza som pakhat bonus dong thei tu in register ole chu chu ngai tuana ani ole heti la hian me chunu pakhat lo long ma su be khan misu helai muna cheng sang thum lai mai sianga ka ko na chan che kha i hria ti ro an ti chuan o hrie ke chu ka lan dan hi moi velawa kam mel ka vunte wangte hian ka lan thalo em ya chu wang chuan midang ten lan that thei an tu ta na ronin lan ve ka nei ti ka hrie an ti chuan ole i hria thiam chuan tha chu ti chuan helai do lo ding ro le atia heti lai hian anum pui an sia lo thren khate chuan lo ti ti nak nak a heng mai chimel tak tak te hi eng wanga ronin lai nge mon ni len ti chuan o kan pu hi pui thiam a impact adua ma se chung te chuan chuan du si lawa chu wang chuan a thin lung thlak dang lam thei tu tu mai chian zong top mai ni a thin lung thlak dang lam thei ko pa mai chia thwa ama pona adu a than nal thei a mo ninga chuan chu mai chian hena chuan makta duai nga la yam pe don mole tia an sei ri chu alo khoya me sui chuan ehe makta duai nga mo chu chu ka vun nat na en kol na na poisa ka mo za chi ani chu mole ti na lo ngai tuani kompui te ho chuan ani chu mole chu tiang khopa poisa tam dong thei chu tu tak niang mo mai chemel thwa le lo pui tak ani nge nga yang tin an loin ren siak ve lai mai ni heti lai hem mi sui mel le ma chiang lo mai vun vel dik lo wan han mu chuan man ti mo ni so kan tel ve le ani so kan puin a than ko ain be se ga ga ngam mani le a mel that lo te rang nen ti an lo so ya ma se helaya en dik tu ni om tak hian an mit mei zawa ti chuan an ngoi de wata chung mei chero ding tlak ten hena chuan an thil ken lai chu an va sem ta den mai ni ti chuan le mi sui chuan ngoi te makta duai nga kha don theina le chuan ke hi min than ngai theinan tran kala ka ngai don ani chu mole tin alo ngai tu ave me ka ti chuan ompui ho chuan in tur ni om tak mai hi an han pas den maya ti chuan le pa ber chuan a fa pa na chuan ka fa pa du tak pui thia mai in pek main heng nu la te hi han en ko la an zinga hindu zong ani yan e ro thak thei tu tu te e muem a han te ya chuta het lang wal hian ka pa
ama pun ko sei to kha chu tiang du eng ma ka nei lo ka ti to kha an ti chuan eng tin mo ni a nga ti nge du eng ma i nei lo na chan hi ka kha thiam thei lo ni tlanga te kalin pui thiam na han thok don po ni la nang ma trom pui tu le nang ma support tu hi la mo tho tho don alom ani lo chuan ka thla thlam ngot thei lo che an ti ya a fa pa chuan ole ti niom tak chuan adu chuan bung hong hong wa kha ti tu kha ni le ama sabang halo ko le an ti ya ani hi company pakhata an sewa tawi mel thala zai tak mai pianal boxi ania an ti chuan kapu lome thimpui kan indon am niang an ti ya ma se he tlangwal hian khati anga mi thin lung ne tuwa mi thlem kwal thrin khati kha kangai na zong ani lo alo ti deuh khau mai chuta pa chuan mi lo kha thiam la mi lo va chua san phut mai te le adot tu kha ron kal le la he hi chu mel thawi wania ti na thon a hun te chu an sei le den maya an chung ko pa ngai tak mai ni ya ti in han sei boka ti chuan henra hian kapu thingpui hi kan in dun thei ngem a ron te le ya ma se het langwal hian sum le pai ho sakna chu tiang chu ka ngai na lem lo min lo kha thiam don nia ti na sei ta lung oi lo zet mai chuan chu nula po chu chuak le ta adot tu chu kan kal le ya ma se chu po chu tling zo lo adot tu chu kan kal zela a tu ma chun tling zo lo ta ve maya a to pa chuan mi pani che mai an bang ta ni a pa chuan ka fa pa enge moi khriat le pani chu an bang to so pakhat thlan mai tu ania an tam te lu nen thlan tu kha thlot langea alo ti ya ma se a fa pa chu a in concentrate angoi do wang mai mi ching wo ka ni ti chuan le me che pani om zinga pakhat zok chu mel thang kan tak mai nia abula mi ding chu han ena a mai vun dik lo velan mu chuan tona chuan tu zok nge thlan don ti chu a chiang to khop mai ka bola mi ai ngo ti chuan ke chu min thlang nge yang an ti boka chuta mi sui po hian enga ti nge mo tu ma du lo le enga mo tak a thin lunga ngai to anei ni don hi tin he pa thin lung lak dan hi ka ngai to angai ni a ti ta ti chuan a thing pui ken lai chu a thlau derta chua ta chuan atla ke ta chuai mai chu vele tlangwal pa po chuan manga chuta abulami mai che chuan even film kho lo vea alo ti vata a en dik tu ni om tak po chuan ni e film kho lo lu tu nga ti nge thing pui no pakhat po iking net zone nge e thil ti chet man kha i choi ngai ti rem alo ti zui boka chu vele mi sui chu a thing hal do nok maya kapu kati palutuk katum reng ani lo nia antia chuta pa ber chuan a holu tu khati ang thim puino pakhat ti ke wang mai main engma lungai na tu kom love alo tia chuta le a fa pa chuan kapa sonu soni ka du chu a ron ti ta thut mai a pa chuan a oi lo khop maya chuta endik tu chuan ani hi thlang ani chu alo ti ngoi te ka fa pa i ngai to chiang em so moi than chu nia an dia ka ngai to chiang alom so ding lam pang zo ka mi tu na thing thi che so ne ka du chu atita ava han buai thak tak enga ting amo a chebek khau chu in than le an dia me chemel tho tak chung ko pa ngai tak te pian moi tak le vun moi tak te online ani be khau han en me po su na tin apa chu lung oi lo khop maya tin chung ko ka thei tak atang lo sei lian alo ni bok nen chuta afa pa chuan kapa landan te chu eng ma ni reinem landan ai poi mo zo kan thin lung chung ral hi apoi mo zo kalom chu wang chon sonu so ka do ni tlang min lom pui tur le ka zir na huna min trol om tu tan ani so ka duwe tin chulai huna tong chuan nangwal chu thowa akal ta chuta le mi si chuan ole ka wa man na chu a fuwe ka lo tlinge ti na ngai tuwa chuta pa be chuan boi local te heta local nai te tu na hian ti na han ko pheya mi si chu zoi mon chuan avakal na ya ka fa pa hian ang wang nge nang hi a than chi ti hi ka kha thiam thei lo tu ngei ming
an soi phot te le an ti chuan kamhing chu sulan ning ania an tia oh iming chu common lo le mai dik ta ka sei chuan kan soi top menga uluk devin longai thang che thakhat chungin ka fapa wei sen hi a thin lung I thak dang lamangai don ani a thin lung I thak dang lam theini phot chuan makta duai nga chu po dolakin ka pe don che nia an ti chuan ole Mr. Zhao ka khie ka thei top lo chho don nia an ti ya email nai chunin in ring tok le mai ka tiang tu kha ni tina han nu ya ma se thil pakhat khil tu cha nei hei hi kanin rem siam na tu ka ni thakhat chung hun ne ya chuta chuna thin lungi thak thei lawa pui thiama a in pehlen ta ni emo tin a thin lungi thak ta pui thiam atang du ta lo ni emo engpo ni se thakhat nu chuan ani hi ikal san wang wang ngai don ani chu ji khriamo in le china tak tak siam ram lo thina nei chu a han ti chuan ka khathiam lom tin lelam chu a hoya chu tak chulam ka du tu sam chu poisa ka mu huna chuan ani chu ka kal sananga ka taksa ke enkol da manga te na ko te chuan ti fu ain ti chhota view maya ti chuan pon lama chuan a chuak ta ni chu ta le me chia a thlan lo so kha kal ngai ve ka pate nga tinge ka tian khan ol som takin thu tluk nin siama chance po min pe ve lawa antia lili iuna pa hi aboi thla ka ni hi ke ya pa me po hian thin lung ka ne thei si lawa ka ti dui thei ro lom ma se lung ngai su khanu kha chu nakin luka kan ti ro bo nga ti chuan tia soi lai chun henu hian moite thil dang a singang ti ka hlaw ni ani hi ka pasal tan ka nei thei lawang ti ka hlaw ni an ti chuan lungai su adam takhanom la hawa man fel fai takin ka siam don alom thakhat pa ka ngai don hlenem thakhat aliam nu chuan engkim dik takin akal chho vek mayang I hun alo thleng ve mayang an ti ya chu ta li di chuan chu lo be sayang Mr. Wen hi high school kan kalai tang toin kalo khia ama engkol thei tu le ama phu ba su gei ma he ka ni ti na lo soi ni wala na kina chuan Mr. Wen an ti le Miss Sui te chu lang lam kal to chuan anin zui ta nak maya anung lama chuan Sui chuan alo zuya Mr. Wen chuan kan kal na tu hi thil ol som ani lo nia chu wang chuan I thin lunga phuk lo na ni mo hu phuk dau nei ni chuan I ho thei rang ani antia ai engma hu phuk na ka nei ne kalo zui don che lom anti ve mai boka chuta Mr. Wen chuan guess ma khanin ilo omanga kan bung kwa tel te po ilo en kolanga atul fe ni lo chuan min ron be mai chong che antia terang mai kapu itianga piang in an mai antia chuta Mr. Wen chuan a try to na hian kan kal na tur mun hi tlang wa mania pui thiam te in zong na mun ania chu wang chuan kapu te min ko po kha angai lem lo nia ati a ko te chuan Mr. Wen chu nokin ain to a khel zek don mai ma se poi do ve eng anga lul po hi an thin lung kan ne to vek chuan anin lam le chiang tinga ne mai tin be don na thin lung chu apu du lem lawa ti chuan le an kal na tur mun chu thleng chowa sui po chu dak thlang ma a in che ya a thin lung an he theina tur le a ko thak theina turin a hanin bol fine makeup te po chu a han ti vela tiang chuan a thin lunga chun tumbo na lian tak mai a oma be don na ala lo ni Mr. Wen chu a pui thiam na lampanga in concentrate in three chu lo khoi deuh niap maya heti lai hian nung lama chuan thing pui le in tur ni om tak mai chu sui chuan alo ken saka chutia a thil in tur te lo thlet sak lai chuan Mr. Wen chuan enge ni yon ti do na antia Mr. Wen helai hmunai hianin daw ka khat chung chu I thu ton in ka khia chu wang chuan tui hal te ka hlawa hei in tur kaloken che ni hi antia chuta Mr. Wen chu lo hoi chuaka a mail chu han en chianga tungi ni ati min khato na nge kha su lenin kha Miss Sui kha anti chuan ani mo
nga tik hi mai kha khoya nge i maya kha thil rangum ha khoya nge an ti chuan o ka khil don chenia tin a ko ta chuan vuana thing pui chu a han pedona ma se chu tiang khoi chu lo du ho lo a ko chu vai son po pa thing pui ken lai po chu a thawa a ko ta chuan ti buak nge ne khatianga me on ti vel kha ka ti vak lo nia helai mun atang hin rang takin chu ha wa en thil ngai ti tum chu ka khelo ma se ka ngai na lem lo che a han tia a ko ko te chuan mi pa ho ta khi chu he tiang hen en ti pa tak le lu lu mel takin an oma ma se mei chia tan kan thin lung zong zonga kan han be tak tak hi chuan mi pa ding zo hin om ngai thak thak chuak si lo wa tin a ko te chuan ngai tua chu ta le kapu ingai dan wa thil kalo ti nei chuan min khathiam don nia eng ma thil dik lo le ngai to na thalo kapu lem lo nia alo ti wata kan tho chuaka kanin ton ma sok pek ha chuan kadam thavak lawa chu wangin ka mai atek bo khatiang kha a oma ma se to na chuan he kadam thale to lom to na kalan dan dik tak chu an ya lom an tia ma semester ko na chuan do sei su mấy chế độ soi hi ka ngai na hlek lo wania tu na hin chuang ha ko ani lo chuan ke hian ka thot chuak lui mai tur che ania an dia ma se mi sui chuan ka lo khre dan chuan kum khat chung chu helai mun ai ni om don nin ka lo khoya thiam na satak mai i nei don ani ti phu ka khoya chuan en ka thu soi te khai oi lo ni chuan hei ka mak te hian dekla ka din hun dik tak chu khai mayang tu na chung ka dam thovio to e tin a ko chu a han pe chuaka mà se Mr. Wen cho na kut chu khoi du lo khatianga mi thlem na thin lung pu chung le mi thlem na man ro vel kha kala ka hi chuan lo de lo mai ro khatiang kha ziom don chung lo a han ti chuan Mr. Wen lokin tin a ko ta chuan han chera chutia ko ta chel chia chu avama ke o tin han vaya avei pa chuan mi sui chu at don ta mai chutia to chu Mr. Wen chuan a lo chel vata pani chuan hnai deuh se ta chuan an en takang mai chuta le a kut chu han ena ni chena thing puya ben buak na khan a kut chu alo ti kang deuh chunin a ko te chuan a kut chu kang ani hi a sen deuh that mai a tin Mr. Wen hi ai ngai tua chuti lai tak chuan Mr. Wen ka soi kha dik tak tak ani o dot ko sei lo nia a kon ti le ya ani hi imak phu po adik via ve ngoi te nat nei nei ani lo mo an dia nia ama bung ko sei kha nat na ka nei a to na chung ka thale deuh to ka ti kha chuan eng ti ngai nge min chel do na an ti chuan Mr. Wen chuan a chel na chu avon na chu han thla wata ka ti pot isuyangin idam lo deuh tak tak ani kha do ti sei mo ko lo ti ya ma se min kha thiam don nia a han dia a ko te chuan a thin lung kan he tron do ne ati a ho lu tu khang te kha chu ke ma thiam lo zo ka lom a tron tiu khan en kim ka lo sui ngal vek mai lawa ha sat na thlen che hi ka du ani dam lawa helai hunai om chu nga lo tam pui che ka ti tu chu ni maya tin le mai chu han tu ma chu tia le tu che chu ta chon a han tu de ka de thok maya chu ta le kon hoi le vat i tha mo eng he dik lo om em a lo thing hal vata ka tha ka sei tuang khan kala dam ko deuh hleka chu wang chong ka tak sa po ala chak lo deuh hleka ni hi ma se eng mani lo nia chuan dam doi engamo ta ngai deuh hlek to te i lo hello nei chuan kho ngai min khil don nia an ti zuya chuta Mr. Wen chuan a tha dam doi chu ka hwelom ti ko lo ka ko tin rong pakhata chuan a huai ta khoma chuan an thut tira khuma thut tiok nu chuan dam thulo chung chu min en ko langai lo nia chu wang chuan i taksa han dam tha phot se chu mi nuwa ka rong chui bol le don nia tin soya sui po chuan ati ve maya ti chuan le Mr. Wen chuan dam doi chu a han pe dona ma se sui chuan akal ngo te chuan i thin lunga in thiam lo na tran towa chu wang chuan ma ka son zel nin ka khia tin dam doi chu la ka han tuma mà se ala thei lo bana tuma aban chu akan na nin alanga ka khoi thei lo
ka ban hi ana deuh hleka ti in lema han chang chho tran ta a min kha thiam la damdawi chu kan hnoi lo mai nge atita damdawi hnoi lo te chuan a thadon lo sin an ti chuan a apui lo pu ti hian kadam ve da mayang tuna khui chuan ka ban hi a choi kang thei chi lawa ma se damdawi tel lo pun heng the hi chu zan khat vel kamu thei lo mo nenga abak chu azia ve da mayang nak tu lo ni chuan adam mayang tin a ban chu han ti chele a nat mel deuh chuan a han om le a melo kha thiam don nia zanin bak he teng hin om non lo ka na chu engma ati boi chuang lawang an ti chun zoma chuta Mr. Wen chuan in na ti boi lo lampang khangai poi mo lem lawa a poi mo lai zok chu i khsel na kha mai poi mo ngai lom ati Mr. Wen chuan lo in ke ma wanga he tianga a chuan a zirawang a tin a lo ngai tu ve mek bokani chuta le abula chuan a han thu na ya khoi in hoi thei lo ni kha ke man dam doi chu kalong thei sak mai don chen nia anti chuan wa se ka pu nang chu ka master ni sia a han tia he tianga dam doi te min hoi sak chuan in a fel lo nge ka tam po anuam lawang anti chuta Mr. Wen chuan hei hi kan chen na in ani do lova chu wang chuan khatiang anga master ti vel te kha engma soyangai lem lo nia helai hun hei chuan kan in tuklang ve kania pui thiam na hianin in tluklan na te khai tiang hi azio teo thina ke ma wanga in hliam ni boxia ke ma wanga zani ni mu thelo te ni phei chuan thil diga ni theinem katam po thil nuam tak ani don lowa chu wang chuan dam doi chu lo hnoi mai nge a han ti chuan ani mo kawan lom em chu tiang ani si chuan a o ani chuan kan tiang ani mai lom tin a ko chu dam doi a hnoi that theina turin a ko jong jok chu han phel phoda ti chuan a ko hnung lam panga chuanin val deuh hlek mai le ma duk deuh hoi mai a ban ti nat na ni om tak mai chu alo om bok la taka ti chuan le dam doi noi ram tu chuan a hanin phel deuh hleka ole helaya hian ne dam doi chu noi ngai min han hoi sak thei chuan kalom vi awang a han ti deya i muang hian ke ma dam doi noi chu har saria wa chu wang ania tin a han se boka chuta Mr. Wen chuan ehe inung vel po alo hliam mo i velo hliam na so om ve mo le tin a ngai to neu neu ani chuta kon tong chuaka nam doi chu ti khan kan thoi tron mai don em nia ngan tia ole an ti chuan akuta dam doi ken lai chu an noi tron ta zoi mong chuan han hoya mei che taksa la khoi ngai lu tuk lo ani boka a chu tlem chuan a tin hom lo dewa sui lại hian a thin lung ne thei tuang berin a han om vel bok nen sei tuan van dun khop maya ngoi ran chuan lai angweng tak chuan dam doi chu an hanin hoi sak kwal zel ta ni mi sui lại hian ana deuh hlek ania khongai i dim deuh thei ngem alo ti ve deuh sek boka nakin deuh hu chuan te kha chuan in ka hnoi kim toin ka hria ti na han tho hloya zanin chu hadam takin i lo om don nia kha dam doi kan thoi kha a ro ma chu lo lo mu lo la a ro hunai mu don ni o anti ya kalsana chutia kalsan tang nu chuan mi sui chuan a zan khat na chu ka tum ka tho tling ta phot mai a le pe kha chun kha ai na sa zo khat leng zenang i thin lung ne dan tu chu ka thiam lom ti na ngai to pa ni a tok zi nga chuan bo wok tho veng tak nuaya thing buk nuaya chuan tlang ka ani chuak lo lan theina chuan Mr. Wen chu le khabu chiarin an thu wanga heti lai hian mi sui chuan a in tu thingpui jing thingpui te chu alo pe a alo thlit sak vela Mr. Wen chuan en dam lo chuan thingpui chu an ina ti chuan tok thuan ei hun alo ni dona mi sui chuan ei tu te chu han bua se ya e rong te chu han bola a thin lung a nei thei dan tung chu a ngai to na chuan a omani tin Mr. Zhao Weina Mr. Zhao wa tingan sei tonga Mr. Zhao chu sangha cho te a han pe a khitlan lo na turin thilrim tui tak mai siam saka Mr. Zhao hei lo siam sak chia hei hian khitlang laka te aveng don che ni a han ti chuan Mr. Zhao chuan an lak saka an nima
rim tui hle mai if siam thiam ve I perfume man thin rim nen te po an deuh hi mole alo tia thwa deuh chuan alo lak sak ve mai a chuta zet chuan mi sui chuan ni sari chung chu kanom dun ta ma ka son zela ka thang ka ma po a chu chho zele tin angai tu ani zan lampang lo nia tlai lampang lo nia chu tiang chuan hunan mang zela Mr. Zhao chu ain concentrate a pui thiam na thok tu kan thei tho pin a ro chu a pe thina chu tia a ro pek lai tak chuan mi sui chu a ron lang ta lol maya thom no tak sarang tham thei tu ka hain abul mai chu na ron kala a ron zut vel a ron ko vel ni hian alanga Mr. Zhao tin a ko te chu zoi chuan a han li saka chu Mr. Zhao ngai tu na chu ni Mr. Zhao hina ngai tu na chu tiang lampang chu a om tran tatlat maya a rel ro chuan a thil ti lai ai mai a mei chu om pui thin chu angai tu na a om chho tran tlat mai en thil nge mo ka ngai tu tak le e ka ting mo kha tiang thil te ka ngai tu le ti in a in thiam lo view mai chu tianga a in concentrate lai a ron meng le thut a rel ro buai ni om tak chu ga khata tong chuan mi sui chuan alo muwa a in ti kha thiam view mai ti chuan le Mr. Zhao chu an mai mi ching le wanga ma se a mi thla chuan mi sui damdoi an hoi sak lai te a kon hnung an hlip lai te le tin thil dang an pahnia an om dun lai te chu mi thla chuan a kon lang zel maya a concentration chu a buai ta tlat mai a pia deuh loka chuan mi sui la chu thuam hno te thlep thain alo thu ve rang boxi enga tinge mo ka ngai tu na ting hina om tlat o tiang tu he ni ro sin mole tin angai tu bo ni se kein bol fai ngai ni katak sa lum ati deuh niang tin chutia in bol tu ga akang hno chuan mi sui chuan zanin chu zan dang zong ain ai ngai tu ai lo zok a concentration po ai lo zok e tin thilom dan chu lo khathiam viau ni ole atu khuwa alo wak le a mi sui chu Mr. Zhao bula chuan mun te phiat fain alo nai lai deuh tau to me a mi sui mu piang chuan Mr. Zhao chu angai tu na a buaya he nu te ko hian ka ngai tu na kal ding lai te buai tran tlat mai tin a thil ti lai chu a ti thei lawa chu ta le mi sui chuan Mr. Zhao e ni iluna deuem ni yom dan chu avadik lo mel via tin a kon kal na ya khoi mo ilu chu lo ma sa song se tin alu chu a han me sak vela Mr. Zhao po chuan mai min ching in alo do ve mai boka tikhan ingi an azia deuh do em an ti chuan ole a tha to e ka zia to e ati chuta ahma lama chuan an kala ahma chun zoi mong chuan a han thuwa enge ni thil diklo o mem ni yom dana tong hian tun lai chu idam that lo mel lo mai an ti ya chuta Mr. Zhao chuan nang ma zo khi yom dan he ka du lo ka du ai min ron nai ma ning ka khia an ti chuan a ani mo avan zero ve chu tianga ti boi to che om po ka ni me ro nia ma se in ha tholai be ngo ai maya chu wang chuan i khusel nan le i taksa rim lo tuk do nan en kol chi ka na nia chu wang chuan ka lo nai deuh che ni pun min kha thiam don nia tin man zana dam doi min noi te kha lom thu sei no hun po ka nei che lawa ka lom no to ka nia kha tiang nga min en kol tu le ngai sak tak maya dam doi te min noi sak tu kha kala tong ngai lawa chu wang chuan in a hul let nan a ka thei to pin that lo chu ave ni kha min kha thiam don nia an tia chu ta Mr. Zhao chuan chu tiang in thiam lo tu pon ni chuang thenen mi gal ko thatak ni ti chu ka khrialam he tianga ka thian thatak i do ni thei hi kalom khop mai an tia ani mo ani chuan ke po ka valom ve ma se thian thatak chu kan ni thei lo mai thei kan malam huna enge theng zel don khriat ani si lawa ina han se ya chuta le Mr. Zhao chuan nia ise di khop mai kan malam huna chuan in thren khangin kanin kheto ngai lo po ni mai theya ma se chuti hun po chuan thian thatak kan i chun zum theinan hei hi khwet ran nan kan peng che tin a romal chu han pe ya
mà sẽ miss suy chuan mới có hết tiếng chuan cái làm mấy thế đâu vâng yêu mà là gì à anh ti chuan bôi ti đồ su hay hi chu in khuyết rằng là ngày lâu ngày đó nia tiền miss suy po chuan mà chu ala về tham mấy bốc ha ti chuan rồi in miss đồ giao thiên lung chu anh hệ chầu ta dễ là nè zan alo nia miss đồ giao chuan engin ngamo alo zia ka miss suy chuan ei tur lo siam chu ka kha e gole tin an ba ka alo ei ve mai boka miss suy chuan ro chuan mi pa te hi mei chia anin nga a mei che thuwa an om tam tel hian an chak lo tel thin ani po hi ka duanga ko om tam tir thei po le ka laka hian chak lo don ani ti na soya ti chuan le a thil zia lai de chu alo zia pui ve a chutia thil zia lai lo zia pui lai an hu chuan Mr. Zhao chu kon kalin alo zia pui ve boka chuta le agro te chuan tuna chuan a thin lung ka hne ta tak zete in lam let potum se atlai to viawang tin a kon fi chho to khop mai ti chuan le thingpui te chu an han in du na Mr. Zhao chuan mi sun hena chuan tunlai chu kan chung te hi an gai gai maya an ron be pop to chem an tia ai la be pop lo i thil ti lai hi yêu wa bo yang tin hlawa an ti boi du lo che lom tin a chang ve mai ni olen kina chuan mi sui chuan phone call siama oh hello an ti chuan hei kan ha chu thei to pin ka thok zela Mr. Zhao chu ka thanga a ok chhota ning ka khia chu wang chuan kan pu be hello khidola nak tu ka in mu ka du ni atita atu ka lo ni chuan an pu be ngak chuan mi sui chu lo thua mà xem pu bek ni ravin atantira mei chia pakhat zok kha a kon lang ta hol mai ehe nang nu hi kha mei chunu maya thil dik lo om kha in rom ni enting hi ti hian i lo om theya antia mission kanin ton so bak ha chung kadam chiang lova chu wang nei kha mà se hi kalan dan tik tak chu ni a han tia nang nu hi ka kha thiam e Mr. Zhao thin lung ne thei dion ka tiang khan ilo ti lui ti alang reng mai ka unau pa hi i boi tum hum phoi mani hi eng tiang thui nge ilo kal pui tuwa an ti chuan mi sui chuan a chang lem lova romal chu kon phora a mai khuk nam ti chuan a han mang vela chuta he romal hi unau pa Mr. Zhao ta ni rom ni en tingi chu sak theya eng tiang takin nge ilo ti vela ti a han hau lu ma ton to na eng thil vak ma ka ti hlei nem Mr. Zhao chu dần tin nê tin đua ta ken kola chu zong te mai chu mole an dia nang nu hi mina sa ta ni hi heti anga mi phaka ni ti hi kalo khengai mi lo tin a ang do ton to na eng tin pon lo ti ra hi khila ka du ni una pa Zhao hi chu ka ko ta om tu ka ni ya i thil ti lai zo nu hi chuan nang ni ti kalbo vong vong nga ani hi ka ta ni thlen to to na ni an dia chuta mi sui chuan dik chu dik mai thei mà sẽ khá còn trước cả khan là khát xuống in anh câu tí này à ní tiền dần tiền bù lão hun man na hun cái lăng à cho mình chung chuyện mà thì thấy này chung lâu này à đi là chàng à cho ta anh nghe mới khuyết lệ năng hiền cái này đây chỉ này thì buổi tung rồi cái này à thì à ăn áo đâu toàn lại chuan gà thâu chúng còn câu ta sọc này hèn gà thâu hi hèn lâu khỏe hi này à mi suy cho còn chịu beta chém tê để chuan ăn lâu tiền ta cho ta le henu hian chiang takin ka khrilang che una bazau hi athin lung ne adik lo taka angai to na lo khoi pe ne tu mani vei chuan i chak lo viawang an tia chulai gat pakhat local suna chu han ena da ko ka don chia a ko te chuan o da ko ka hian Mr. Zhao che exercise la tu kana kon kal thina tina ngai tu chutia angai tu zo chia chu a kon au chota mission en thing ti ka chung a hen thing nge ti tu ma tin a han au vela en thing nge ka ti mo en thing nge ka ti chi lo khadon alom ka thui oi lo chuan ni mai hi ka ti cheve kang an tia en thil ma ti ka nei theinem en thil sul ma ti ka nei lo en thil nge ti a tin han au le a chuta mission ni chuan a mai a beng ta thok mai ngai dam min dil vela mo ngai dam dil to chen ni tlai la tu i thil ti lo tu ka lo ti ni i lo thleng thui to ma ma ni a han tia chuta
Miss suy cho ao lại ta không ai tất kinh mình trầm bụi tiêu Miss sen hiền cả chung theo địch lâu tắc mấy tiệt tu mania tin hẳn ao về là tu mà nó trầm bụi đón đầu chế tin Miss sen đã chuẩn lâu đều số viêu mày số tỷ lại đặc xuân Miss tổ giao chứ còn cái về ta nắng đi hậu khoa em thiên nghe gì à tú tốt hai cậu tiền còn cái là Miss suy chú còn cái thông hai vắt ta ít phải em còn thì tăng hai vắt mày còn thiên cái vấn lom ta kem lâu thì xuân ít phải em ăn thì là Miss suy chú alo thiên đạo na chú ta đây Miss sen đi xuân una pa hết ta lâu cái là anh nghe còn thì đó na ăn thì xuân Miss tổ giao xuân nắng nu hi hay là hôm nay anh nghe còn thì đó nó cả anh thì tôi không nghe đâu cả là anh thì xuân una pa cái lúc cái chân chú anh hi thut thà còn khét mấy cái tụm này khát tiếng cái thà cái tụm bao nhiêu đâu giờ lại hàng giờ tiếng lắc cái tụm vàng mấy số cái này anh thì nha Mr. Zhao cái mà thiểm nó với cái này hay là hôm nay thiếu sinh hi tiền mà lấy mà chú hành thiểm nó để có về là chú ta Mr. Zhao xuân try anh vắng nghe hay là những buổi nó xiêm từ cái lâu cả là tiền Miss sen làm bằng chú anh hỏi à chú ta Miss sen cho còn căng thái una pa chút tiếng này em thì soi phía hành tung chú Mr. Zhao chuan alo chan ta viau mai una pa nga ting khát tiếng khan ít chan viau wa anh hiền nó bùm chơi hi om dan zong zong hi lem chang với cái hi khát thiam na nghe han thì ya chú ta Mr. Zhao chuan lem chan lem chang su nang ma zo khi ni to na mai khan ama ti na tuma yom dan zong zong kha kam hu ve ve kalom thì ta mai chú tia ti ta ka chen sui vak tu ka khát lo una pa vẫn bồi thác ta kem anh hiền ngày tuổi na thì bồi tuổi này hi thì hiền hàn sơi à tết trong gần lâu thăng liền tuổi na tiếng cái tiếng nghe cái hi mình oi độ zo cả anh hi oi zo cả mo anh thì à Mr. Zhao chuan kan hun kal to kha chu liam to tu na chuan ka thu sei hi mun ne bin ngai thala helai mun atang hin thi office him la adu ni ati ya Miss Swin hai na chuan I tha to ka tiang khai chunga thlang le to ngai lawang ka ti pa lutuk in kha thiam don nia ti in chulai mun atang chuan kal santa Miss Swin chu aklo te chuan kon hoilet pa chuan ka wa man na chu avan kal fu ta kem to na chuan a thin dong zong le tu chu ke ma ka ni ta te na ngai tua Miss Sen chu a thin na kem khop mai chu nu mai chu ida chak lo kho pang le ti in ain se ho viau mai in chung lama chun hruai lutin a ben na te chu anaim tin dam doi chu a han noi vela na lo ve chu thianga na ni lo nia tin a soya chuta Mr. Zhao chuan he thianga senin a thi chi hi ke ma wang ve ka ni poi ka ti khop mai ke chu om lo lang chuan he tiang buina hian in nuk lut om tok sirwa an thia ke ma thiam lo po ani ve tholom an thia eng wangin mo nang ma thiam lo ni nga an ti chuan ani na taka chuan tuna ka din mun he din mun sang tak mai ni ya he din mun hi ama zo ken chang se chu adu dan ani nge poka nga ma se ken ka lo chang se ya ani tan chuan hriom ve tu deuh mai ni ya to tina han sei ve na ti chuan a han ding hno ya ka pu ka tiang thil kha sei tu poka nin ka kha chi dawa eng puni se ka thu sei te kha lo thei hin la kan ha tu ka vat to zok nge tin akal ta dei maya chutia akal pa chuan akal te chuan Mr. Zhao mi pa ne dan chu ka khrialom khatiang khan mani in thiam lo na inenga mi pa chuan mani in thiam lo na nei ta chuan kan ne ni deuh mai tin ai ngai tu pa ni pon lama chu Mr. Zhao chu lo ngai tu wang wanga chutia ai ngai tu wang wang lai chuan Messi tu lo kalin kapu hei tu chu ka pe fel tu tin a thil siam chu to kana chuan alo pe ya Mr. Zhao chuan le khabu chhiak pa mol ani Amazon a chuan an thuwa ani po chu mon chang chuan chu an ve a chu tiam mon changa chu e lai chu Mr. Zhao chuan lo en deuh vau maya chu ta le ha ro te chuan su len ni hi kalo en chiang ai lova mel po alo chiat lem lo hi mole tin angai to tha chu ta le Miss Sui chuan enge kapu thil dik lo om ni a tinge min en deuh chaw chaw ka maya hian thilinga mo aka yam nia an thia ni lo we chu tiang lam pang ani lo
an ti chuan ani chuan kha e tu po kha adai nge e veng hal de khong alo tia ole tin a thil e tu chu a han e veng hal tamol mol maya chuta kapu mon chang khan e ro ani lo chuan i hel palange alo tia kha tin tui in tu ta chu a han pe ya chuta le Mr. Zhao chuan chiang zokin le uluk zokin han en lia sulen ni hi a mel tha a moi mai pon levin anung changa tha mi ngai to na nei boka mi fel taka ni himule te na ngai to ni ole ne kina chuan mi sui chuan thom hna lo su meka a thom hna su na bula chuan Mr. Zhao chu a ron kal phea a mi sio chuan mi sui chu a en to mai a ngai to na chu a lain a thin lung chu a hne tran to riau wani zana lo ni ya until zi lai kha an han zia chun zom lia me sui chuan ati puya agil ko te chuan le ka thiam le chung ko pa ngai taka tang lo se den chu ni phei sirang chuan nura fel tak ani don hi mole tin ai en le tok dawa so ta le me sui chuan kapu enge thil lik lo omem pe pa khai nei to lo vem ni klo la kang cho tin an kal son wata ti chuan pe pa tam tak line pom do tun tunin a kon kal ta chutia a kon kal che chu Mr. Zhao ba kon hoi phenan chuan anin sut ti da dewa anin pom ti ta deu a ka ti palu tu kalo en chiang na wa kapu in bol hunan toin ka khia kha lo kyang na tui ka volum sakang che tin akal son le da ya chu ta le me sui chuan tuna chuan le a thin lung kala tak take aduang to ka abulom lo turin ka hanin control bokanga ti chuan le agal ko chu ka hne tu mayang tin a pho tan to khop mai ole zan gai deuh nu chuan Mr. Zhao chuan a ru ma kon kaltum ni om to chung kong ka chu han kik dona chu vele me sui chong kong ka chu kon hong chia kong ka chu kik man lo deu Mr. Zhao engi kon ti dona antia alo nia idam chiang thawak lo ning ka khia chu wang chun hi mal som na nia kaloken chia yo hisel na tan atulu tuka tin a han pe ya he tiang thil pek lu tuk te chuin tinge ko pom theyang antia ita to ni hi tin chu tiang a hlu le man to pon ni dam lo nia kha lo in thla hun na tuam lo ati kawan lom take Mr. Zhao tin a han honga a chunga chon ban bun te alo oma ehe kawan lo mem he tiang thil pek hi kadong ngai mi lo anti chuan e du ni chuan lom om na chat chu tin pon lama chuan kal san ve la da mai ta chu tia kal ta chuan Mr. Zhao tuna chuan nang mangin mai ron la tan ta iklo ko pothak nang lamin om tan ta an ti le ni atu kalo ni chuan sang cho alo pe ya chu tia sang cho a pek pa chuan ko ta chuan thil pek te chu an bun ngal wa Mr. Zhao chu ang kalin ka thil pek po ngai hluwe tin misu jing si bai o a kon tia ma se misui chuan a chang mi lo a mel deuh zawa akal ta dei mai a ka ko chuan mangai na lo piang to nei chuan mei chia te anin du po le me pa ho chu an thin lunga atu uta an du tel mai ni chu wang chuan tun hun hi ka in du hun chia ni e tin ai ngai to pa Mr. Zhao la chuan engot tingi apoi ka soyam mon le engot tingi awa in du ta ve o tin ngai to ni chun lam alo ni ya a ei to chu Messi chana kon ken sak le ya Mr. Zhao chon lo ngai sak deuh ha ma se Messi chon eng ma suilem lo chuan akal san le ta dei mai chutia akal chia chu pia dewa chuan Miss Chening Khan alo en thakeng ani ti an muwa chu vele chu no chu alo kal le to ni mo ti na ngai to Miss Chening la chuan khanu khan min hum man lo wang chu mo en thil nge mo ko unau pa thin lung ne to hian ati chia ka jo chia na ngai ni zanin hi ko hun thanei ni ya ka unau pa hi kata ni tu kan ka siam na sak ngai ni tin dam do ya lo kenga chu dam doi chu a thing puin tu ka chuan an pola en te na matak Mr. Zhao hi thlema tu mani he tu hi Mr. Zhao an ai in huna chuan kata ani to nga ke chu anu pui ka ni to na ni tin ro man na lo siama ti chuan
a phone chu a han la mi to te mo a call ta chu ti lai tak chu Mr. Zhao chu room chunga chu na kon lut ta thut mai una pa heta I omalo an ti chuan tu te nge phone ni tu ma in thil chung chang ani ya an ti ya eng ma ni lo ve I lo khe sual nyang tu ma phone ka tum nem an ti ya enga tinge helai hin lo kala an ti chuan una pa helai ko lokal chan chu thu pha choi tu lokal ka ni ya ma ka ni mun hun pa khan bu kha kha ti te noi kha ni sia ka thiam lo ve ka ni tia soi tu lokal ka ni an ti chuan atha chu ma se thu pai choi don ani chuan ka hne na ni lovin misu lenin hne na thu pha chu I choi don ni ati ani mo ma se to na chuan amu hil to om sia ka va kai tho mai don ti nem niang an ti chuan atha lom ma se van doi thak takin rom dang om to lova chu wang chuan ni danga I local le to mai don nem niang hei zanat lai to box si an ti chuan una pa agem ma ka mu thei tho lom an ti chuan chu tiang ngai to na chu nei po nei to su agem don chuang lo alo tin ngal do khau maya chu ta le ole ka khie I thil zung la ya I hoi pe nei ti ka khia nangma ti boi thei tu chu I do lo wang ti po ka khia em po ni se ha tam tak om theinan hei thing pui klo siam chia hei min in sak thei ngem ti na han thlia ti chuan thing pui chu a han pe ya kha le hei in la ti chuan ha tam takin zanin po I mu don nia ati Mr. Zhao chuan engma suilem lo chuan thing pui chu han la an in ve ta mai boka kha le thing pui chu ka in sak to sia I ho thei tawng an thia chuanin ka patian thu min cha naktu ka I kon ho thei ngem ti na soya I kon ho thei chuanin naktu ka kon lam don sem niang an tia chumi chung cha chu naktu na ma kan lo sei don nia chuan nia kanina ka ho don ani pon lam ka ngai lawang ke mai ko ho ve thei lom a han ti zo che chu alu chu kon hai do ta che mai om dan chu adik lo tran matinge mo ka taksa chu he tinga le tin aga ko chu boi do tran ta chu ve le miss ni chon ti fu a interview maya mala ka han tum che chu miss sui kha a kon lu ta che mai kapu thil pui mo tak mai sei du ka ne ya a kon ti ya a ma chu na kon thun thuya enge ni ya an ti vata miss ni po chuan enge helai mun an ti I kon tu ma tu nang zan rai to te a han ti chuan miss sui chuan a ko te chuan I wa man nei chu ka hrialom I wa man nei ka ti chedon ani ti na ngai tu ani heti anga miss ni ro man zong zong a khre thei dan chu ama deu khan a ro ma tlangwal pakhat mi pa pakhat a kon kala chu chuan a kon ti boi tu ma ti chuan miss sui hian engi kon ti dona an ti chuan zanin chu hun ka kon man pui don che ni talbeng cheng lo lai tan pon nom zo khang atia ole ani chuan khoi ko chu lo hli pu yang che tin ko chu han hli pu ya ma se ko hli pa chuan an nung chu a khir saka tal thelo chu na siam ta helai hun an tu ni kon ti ko che ani lo chuan I chunga thil tho tak ka ti don ani an tia he pa hian helai hun min tio to chu mi se ni khongai takin ka chunga in thil ma ti suang che atia engwang ya mi se ni chuan helai hun kal tu wa ati che ya an ti chuan ka hello ka pi chuan lo ti boi ho ti ya enga ma thil ti tu ka nei niang tin alo so ya te chuan he pa hi aluwa na takina chuwa ni kho khelo na siama chu tiang chuan mi se ni thil ti to zong zong kha alo kheta ni te chuan le mi sui chu lo lang le ya a mi sen helai huna hian nangma ti boi tu ka kon kal ka ni lova ma se nangma zo khen min kon ti boi tu ka I lo kala wangin ka kon la na ngai ni ati ta chu ta Mr. Zhao chuan nge ni om zia mi sen en thil ngai ti ya ati eng ma chu tiang in thil ti ka nei thei nem henu hian to ti min pu mai ni hi ati ya ma se Miss Sui chuan a fin fian po ka nei thla palom hei ngai thla ti in a ma tlangwal pakhat local nena anin biak na khalo record veka helai huna hen tu nge kon tio che an ti chuan a mission in local tu kan min tia a soidan chuan nang hian atlangwal I chu sak ni na soya chu wang chuan nang ma hi ti chevek tu kan min tia ni tia alo soidai kha lo record vek mai lo ni ya chu chuan han ngai thla zo che chu mission ni chuan chu a siam zo mai ni chu tiang in tu ma mi ka tir lo an tia ma se Mr. Zhao chuan ani chuan he thil record hi nge ni om zian ni ta ngoite nang nu hian
mi sui din mu nge ilo thik tak tak ani ro mo an tia ma se mi sen chuan una pa ani thu soi ngai thasu ani hian a bum che ni an tia nang ai thlo chuan ani hi akan tla ka nei ti ka khia helai hmun atang hen rang takin kal ngala helai hmun local to ngai su i local le nei ve chuan kan chung ko hing cha len ka so ye nang hi ka ngai dam ho lawang che a han tia una pa ma tinge ya chu tiang min no chu ma ya an tia a ko te chuan thing pui ha ka in tiok to boxi ka kal de chuan a fu don lo ti na ngai tua ma se Mr. Zhao chuan ka soi chu rang takin chuak ha ro helai hmun atang hen kal nga ro an tia chu ti lai chuan mi sui chuan a ko te chuan ke ma min ti chet tu min lo kala ma se wa man na fel fai takin nei lawa a to pa chu nang ma zo ka le ta ni hi te na lo ngai tu ave ni chu ta le mi se ni chuan ole ole una pa ni chuan rang takin ka kal nga lang nang polo chol hadam la khuma lo mu vat la ilo hadam ma don ni o an tia chu ta Mr. Zhao chuan ka om dan tu chu nang a lo soi ngai lo ka do dan dan ko mang rang takin kal nga vat mai te an ti le ya mi sen chu hre tak chuan engma soi ngam to lo chuan akal son ta nge ni chu ta le Mr. Zhao chuan amak ka ti le mai kum tam tak he na thok tu hen ka lo in thunu na ka lo in control la training te ka lo la ma se zanin chu kom dan hi dik lo yo mai enga ting mo he tiang de to nei ka put le an lo ti ya chu ta mi sui dam pang chu han hoya mi sui chu neng ma lo sui dam lo a ko chuan ka taksa chu a kon lum tan yo mai tui ka in tam de wangai nei tin thing pui dang chu a han in le ya ma se kha thing pui kha mi senina dam doi lo tel na kha ani to boxi chu a khe boxi lo chu ta le mi sui chuan ka bu ani chuan ka vakal san phat mai chenge a han ti ya ma se Mr. Zhao chuan a ko ta chuan chanin eng ti tu kan nge helai hmun a hin lo kal khum phai ma an ti a ka lo kal chan chu kha ka soi to kha chuan tuna chuan kan ti tu kan zo to boka kan kal mai nge tin kal chu han tu ma se Mr. Zhao chuan a chiran het viau nei ti a khia chu ta le Mr. Zhao chuan ngoi te la ka khoi lawang i khol ko dik tak hi khriat ka du ni nang hian kalaka hian engang khul nei pota an ti chuan mi sui chuan kapu yu khriat kha kan panin ka ga hian engma thil thlen a thiang lawa chu dong pani du ngai lawa chu mi gam rei pe lo tok chuan ke po ka thei to pin kom thina nei ti poi khriat kha an tia ma se Mr. Zhao chuan ngoi te chu tiang ka du lo i thin dong dik tak min khilla ka du ni atita chu ta mi sui chuan nia langwal fel tak le mi tha tak mai mel tha tak mai nia ka thin dong dik tak chu soi ngai le bin khriat kawin ma se hi a chi lo ni chu wang chung ka soi chok lo mai nge ka soi ze lo mai nge khong ai men kal te ro an tia ma se Mr. Zhao chuan khang hun zong a khan yom dan hek lo chik thuina nang hian hetiang thin dung hi a ko kin ipu nei ti ka khrialom chu wang chuan tia fo han tum lai chuan ngoi te lok kapu i taksa hi lum reo mai idam lovem nia alo tia adam thalom mingai to du su an tia chu ta mi sui chuan hi ka kal tlang pui du ngem he thil ka kal tlang pui ni chuan ngoi te afu lawang tin a han nam suna kapu min kha thiam ro he tiang thil chu kan ti tu kan ni lo a han tia chu ta Mr. Zhao chuan o ka ti palatu he ka tum ni mi lo nia khatiang ko ma wang kha me kha thiam don ne an ti i thiam lo ne thei nem i thilina khan dam doi a om aniang chu wang suang khatiang khani om ani kha atita e ne takang mi se ni khan kha thil kha min pe ya ma se mi su ka ti lo top to ka lo ti tha ni khong ai takin min ngai da mang che tin ama le ma chu a han concentrate le a han tong tra ya he tiang thili chu ka ti tu kan ni lo ati chu vele mi sui chuan ole thoi rom lo ma khoi che le thang de chuan engkim a tholai vek don nia tin an kwa dewa de chuan rom lo ma khum lo ma chuan a khoi pheita de chuan le rom chuwa chuan anin khoi lu ta mi sui chuan ei taksa po alum vek ton hi tin a kok te chu a han phel thola
i thil in a dam doi te la khan engemaw tak chu te rani hi hei i hmai zong po a sen vek to lom an ti boka chutia a ko a phel tak nu chuan Mr. Zhao chuan che sual pal lau tak chuan trong trai na hun a han mang le a mi sui chuan a ro te te chuan hetiang ko phe Mr. Zhao hi at tuma rawang ti hi ka lo nang lo a se a poi lo a try a ti in a Mr. Zhao hei ka ti tu chu ka ti zo to a dam doi hianin an ha tho hun chung a gai don lova a gai ve de mai anga lo vain buala ti chuanin a zia deuh mai ang pon la mak lo va chuak ang hetin mi sui chu pon la ma chuan a va chuak ta Mr. Zhao in bual zo ton ho chuan mi sui om na lama chuan a ron kala a gal go te te chuan chin dewa a thom no a ko a li sak lai vel ta chu angai to ta wei wei maya chu ta le henu te hian rem changa min la ka tum hau lo mai henu hian in min ngai ven tak tak ani don he mole tin angai to ta ni lo chu tiang lampang chu ka ngai to tu ani lo enga tinge mo chu tiang chu ka ngai to le a han ti lai chuan Mr. Zhao lo le le ta mo an ti ya chu ta Mr. Zhao chuan o chuan de chen thil thleng kha a ti hlau thong ve lo chem ni a tin a han zo ta lau thong ve thu ve ka tiang thil ha kala tong ai lova ma se nang ni a han hlau em no tu om hleinem an ti chuan Mr. Zhao chuan heo ma ni in thunun thei tak le min kha chiang tak tu ni hi mole tin angai tu ani suta mi sui chuan hei zana tlai to sia i tak sa dam to chuan mu toila thain ka hria di in kal sun mai chu han tuma Mr. Zhao chuan lokin lo la ding te nak tu ka hian kan chung ko kan mu khom dona chuta chuan lotel vela milo zui vela ka du ni atita atu ka lo ni a ti chuan Mr. Zhao chu in lama chuan an len le ta mi sui po chuan soyang khana zuya in azu thlen chuan Miss Seni Khan alo lom vat una pa lo thleng ta mo an ti chuan niminai thil ti kha ka khriania enga tingi helai huna hi ni la oma a gon te ta khau mai ma se Miss Seni hian engma chu tiangin ti kan de hlenem chu lova ka pote an nang ma lo mok to che hian min ti ya an ti ya min tum pui ka ngai lo ke mai kai buai pui thei ate ani mo ma se lai hunan ka lo ngak chak chak che sin Bukan chu kan tran trep tua te man mo ngai nia tin vakai mai chun tuma ma se Mr. Zhao chu na lo du hau lo chu ta Miss Sui han hu chuan nang nu hi ingei ti ve do na anti Miss Sen englo nia anti chuan kam hing po kha min ko su tu na kan thil ti tu hi Zhao chung kwa in mu khom na pokoi mania tin a han soi fe do na ma se Mr. Zhao chuan ani hi ka kia kal tu kan ka duwa min zui tu kan ka ti ni hi chu ta chu ninge hak sat nei nem ati ta khau mai chuanin mesu min on zi ron le engma hak sat na tu rom lo nia atia ma se misen chuan ni lo in rolling ke po hi ka local ve ha langai lom anti chuan ka ro lai local ve hi thwa ka ti sia lo chu lova misui hian no ma ti lo wange antia misen ni chuan ma se in rola ka local lo te chuan ka pati an ti tu ka min ti ni sia lom anti chuan misen hun khokal su milo ti boilo na thazok ting kalmain hantuma chutian kalmai tu chu misui ku ta chu misen chun ha wana lokin lo la ding lokte abulai omlai khan engthil chi ngai moi ti le engthil ngai ti puya tina han zota misui chu kon hoi pheya ni zan kha Mr. Zhao chu ataksa alum khop maya ti chuan engthil ngai thleng sei ti vo se fi avak potulam ni tin zoi ten han soya chu vele miss seni thinram lu tok chu nu mai chu tin ben mai han tuma ma se Mr. Zhao kan hoile ta wang chu na beng ngam lo Mr. Zhao chuan lo ga lo man ho an ti ya ti chuan miss sui chu ni vak chung chuan Mr. Zhao chu azui pheita miss seni chu angai dana ni lo khop mai kum som ni chung kan loi no khoi ve to ma se ma ni lo kan mai chia tu nge ni ti po khriat lo ka han ne lo mai chu le tin alung oi lo khop mai ole in chung an lu ta apa le pi chuan an lo lo ma
ka tu pai lo thleng ta mo an ti pa bel chuan mi sui chu han ena he noi mei sim hel chetak khan rom ni a mel chu avain thlak dang lam na sa ve a tin angai tu ni a pi chuan ka tu pa tlang atang khan lo le tu lo lang chuan nang ma on nok thla tu hian midang ka on ti gang ka ti hial sin a han ti ya a ka pi nang berin lo le tu min ti sia chu wang chuan ka kon le le nge nge ngai lom an ti ya chu ta pa chuan epi o wangai on le thi ka lom hle mai epi itilung oil he ni a han ti ya te chuan thutna chuan han thu te ya chu ta le miss sen chu in ti thei tak chu na kon lu deuh thor thor mai ya Mr. Zhao bla chu na kon tinga miss sen nang po ilo lian ve ta le mai a email po awa thata ve alo ti ya kapi chi bai le khrisel le dam takin ilo om don nia tin malte han som vela o evan fel em miss sen entika nge pasal in ei don entika nge in ei don a han ti ya chutia han soi che chu Mr. Zhao chuna kuda von na chu atha nga lawat miss sen chuan ngati nge a han ti ya kapi thir pakhat sei du ka nei ni ton nai deuh khan miss sen chung changa hian thil engamo a thleng nual maya chu wang chon soi tam lovin ani ne na kanin ka hi siam thalawa ti top ka du zo ka ni atita api chuan entin mo alo ti ya miss sen chuna pi bula chon kalin kapi min thampui ro an ti ya chuta api chuan chu no pangoi mai chu enga ti nge kan thla te kal zel tu hi nang ma hian om sin kan chung ko thla kal zel te to mak tuin pui thiam chu ni idu tak zeta mo hei hi atikam ni a han ti ya ma se Mr. Zhao chuan kapi nia helai huna ka lo le le hian om hlen tu ka lo kal ka ni lawa temple lama le le ka tu ni an ti chuan api chuan chu nu mai chu ati apa po chuan boya ipi thu sei hi ngai pui mo che pon lama lo wa chuakula ipi hian thu khil to tam taka nei cheunia a han ti chuan api le Mr. Zhao le mission ni te chu pon lama chuan an chuak ta chutia pon laman chu tak no chuan pa bang chuan miss swin hena chuan ethil ti chu iti thu khop mai ka fa pai lo en kola temple tonga lo le le turin ilo kai khoi boka tha ka ti khop mai an ti ya kalome chuang ka poisa te kha ka mu thei dong em an ti chuan eng poisa ngai soi temple lama le le tu mani kha ka tiang chom poisa kala pa thei le nam che an ti ya ma se miss sui chuan ama ka nin ram na chuan thakhat chung ken kolanga thakhat nuwa in lama lo le le du ni chuan poisa ka piang chei ti sia hei in lama chuan alo le le ta lom an ti chu nu mai chu tiang ka soi le nem in lama lo le le mai ni ravin pui thiam ni adu na hi ban san turin ka du lom chu ni lo chuan poisa chu ka pe thei lo wang che chu wang chuan temple lama le le lavin nun pa ngai nunga pui thiam ni lawa nu pui te ne ya chu tiang ang thin lung le thutluk na asiam phat lo chuan i poisa chu mudon chuang lo athi ta dai mai chutia an oki sang de hleka chuan Mr. Zhao chu on luta enge ne ya enthing in soya a kon ti boya ngati nge i ron le le ya an ti chuan a ka pi chu kha mission ni khan om pui tholom chuan ang thil nge thleng ka kon cheka ni hi ka kon le le ni hi an ti ya chuta miss sui chuan a eng lo nia Mr. Zhao hey president Zhao hi ka lo mang tha a kan contract ka lo zo to bok ne na han ti chuan entim mo min chua san do na mo ma se nang he min trampui in tiam ani lom ni kha an ti ya chuta ampa be chuan an pan hi hian hanin kom te se ti hin an tho lo ya mi lo khra thiam lo ka lo chua san phat meng chu ti khan in lo in kom do nia ti in pon lama chuan a chuak ta chuta le Mr. Zhao chuan ne chunai soi khai nge ni om sia min chua san do na mo an ti ya mi sui chuan dikta ka soi chuan helai hmuna ka local chan hi thil ni chathlak de umai nia nang hian min thlan be se local poka ni rawa midang ho an lo lan mel that le zol theina na local ka nia ma se mak tak mai nang chuan min thlanga
ti chuan e khre tak ang khan khatiang khan thakhat chung chu kanin ankle ta nia ti chuan tuna thakhat alo liam ta kanin rem siam na te po alo zo ta chu wang chuan ka hun a zo ta sia ka kalsan che ngai lom tin a bek chu han dap te wa ka hi ke ma kut nge ka siam ania hi ka lo pe veng che in khre rang nan tin asa khwana lampang thila a thri ken thin ang deuh chu alo nia akuta chuan a han vel vela chutia a vel pa chuan a lo te chuan me pa chu an thinlung kan ne to chuan an ma ni laka tanga kalson mei tu nga kan lan hian min won nge so thena ni chu tuna hina thleng dik donem tin angai tua chutia ngai to no lai chuan Mr. Zhao chuan akuta chuan ke tak mai chuan aron chel ta chat mai chutia ko ta chel pa chuan a lo te chuan inga tinge mo henu hi ka thinlunga a om tak chat le min kalson tu hi engwang nge ka ui chat le tin angai tua ni ma se won rang lo chuan a thla vele mai boka chuta mi sui chuan ole ti khan ka thil pek chu kha zong kha nia ti chuan min khwe thiam la pon lama ka chua hun ta e tin pon lama chuan chua han tuma ma se Mr. Zhao chuan lokin mi su lo ding lokte atita o enge ne ya antia entiang nge hunin man zel don chu ka khwelova ma se thil pakhat sei mu do che kan ei ni antia entin mo chu thil moi ni do nam ni anti chuan engma buinom lowang a kan chung ko hian in sum don na kan ne ya chuan kha kabula experience tam tak mai i ron nei to boka ka kha chiang chia chunga chuan i thok thengem a ron tia mi sui chuan tho theilo thu chom lowa ma se thune na zong i ku ta si ro chuan be se na kalo nei thon mai nge anti chuan lungai ma ta che heng zong hi chu kan chung kwa Zhao family thun huai ha om ve kalom a han tia chutia han soi ta ka chuan a ku ta von chung chuan ani mo ka van lom don ve tin a han soya ma se in thlang tak chuan a ku chu han thla le wata na chu min trampui theini chuan ka thok du lom kalom via wang an tia chu ta Mr. Zhao chuan terang mai amai ro chu business lam pa ni chuan in tu sakani mo kha tiang kha thei don lova naman thei to pin i hun zong se ngai tho ve ngai dona i tho tu ti chiang chiamo an tia ai ngai to vong wanga o thok duang chu lova paisa ka tho chuang ai lom ke ma ka in so manga ya chun ha chu min pedu ni pho chuan ka thok em ang an tia ole chu min muna chung ka hroi don che ni ati Mr. Zhao chu na soita kalom lu tu ke tin Mr. Zhao po chu akal ve ta ti chuan chu mi mun an soi ni om taka chu nam vakala rom chu wa hian nula le tlang wal an lo lam deuh lai maya thren ka tim music an lo play a ari ko te chuan mi sui chuan helai mun ka kal lo na chu kai to le maya ma se engkem me chu alo la dang lam lo ni hi ti yang ai to lai chuan tlang wal thren kha chuan he thiam pa unau pa i lo ka le lo helai mun a the engi on ti ve do na an lo ti ya mi sui chuan entina unau pa a tin ma ka ti khop mai chu ta Mr. Zhao chuan ani ka unau pa nia Zhao chena ni hi kanawa ni hi an ti chuan chu ti lo ke hi sulenin ka ni hi tin ole chi bai le tin an hanin mel khriat vela chu ta Mr. Chen chuan enge moi ron ti ve te no le helai huna te entingi local tu zo ka he tiang huna kal tu ken tuin nge i thin lung te thak thang lama a han ti vela Mr. Zhao chuan fiam thu lo me te helai huna local chan chu ka thren tho tak hian na atu ve a nai lo pek thei chuan tin ka kon kal pui ni hi an tia ka thrian nu nge nia inu pui zok le an soi chiang do lo la an ti chuan nu pui ni lo ve ani hi chu ka thrian nu ni an tia chu ta ani mo ma se ngoi te ani hi ka khriat to nu wang e tun main kan ni mu do lo mo an tia mi sui chuan a ko chuan enti mo he pa nen hin in khriat to na kan nei mo ni le tunge ne o te na ngai tua chu tia a ngai tu lai chuan helai Mr. Chen hian
ô ka khie nang hi zai thiam tak khai ni kha mole ka khia chelom amma pon izai ka lo ngai tha to thina mai chana karin mu thei chu kalom hle mai an han tia midang ho chuan ani mo tunge ni chia an lo ti Mr. chena chuan a ngoi the chumi khami huna chuan izai ka lo ngai tha tin a chan chin chu a han sui vela ma se Mr. zau chuan chu tiang lampang sui hun ani lo midang nai ni khriat pola niang na chui pe thei don nem sui chiong vat te an tia e te rang mai amang hi kan mi mo tak lom helai huna in zai thiam le mel thra le pian nal ta chu kan mo lu to ka lom dai ka to hi khoi mo file khalo la la ti chuan ti fel ngai ta kan han ti fel ngau zung don nia ti in file chu an lo la ti chuan mi sui chu an han sign ti ka mo la Mr. chen la chuan unau pa e hi in nu pui ni lo ti chiang amo he kan hoi an tha thok tu kan ni kon ti boka ma ka lo la don ani o ti na han khoi ko sa chutia Mr. chen an a khil ko zo che chu Mr. zau chuan mi sui ko chu a phona ni lo sign lo phot mai te a ran ti ta enge ni om zia an ti chuan ka ngai dan chuan ka unau pa hi a him tok lom ning ka khia i chunga hin thil thlo tak a ti du don ning ka khitlat a thu soi te kha i khoi na nge nang ma hi ron bem vat che atum thua soi te kha an tia ani mo chu tiang zong ka lo ngai hi nem yu nau pa hi azang khai ka tia tin an na a in pe ka ti boka chu wang chuanin a thaviu lom ni chu lawa ka tan engma ha ka sanna chu tiang lo thon na om lem hle nem a han tia ni lo helai mun hi chu itana mun tha ni lo mun tha dang zo kan zong don nia an tia ma se helai mun tho hi ke man ka du lom a ti ta nang man du mala helai mun nei om hi ke man ka du hle nem a kon tia eng wangin mo nga ti ngai du lo kha i du lo chan po i sei thei chon lo kha Mr. zau nang ta chu tlang lama pui thiam na thokin ikal le dai do na chu wang chuan thilom dan hi i kha thiam chi lo ni mai thei ke chu pui thiam ni tu ga in pe pok ani ve chi lawa mi pa ngai ve mai ka ni ya ni tin ke tu ka tho chuanga ya chu wang chuan ka hun man dan tu le i hun man dan i han khai khin ve la ni chuan a in thlau don tu ka chu wang chuan in i kha thiam pha ve chi lawang ka malam hun tu ka ngai tu nga ya helai mun la tho hi ka du ni khongai takin milo ti boi lo la kalom viawang tina soya zo Mr. chen nen hela chuan le chu chu ka siam ta e helai mun tho hi ka du e atita khai le ke in pe e thut lok na chu ka siam ta e a han tia chu ve le Mr. chen chuan ka tiang tu khani he tiang me se tum go hi lom ka ngai san em chu an tia a ka pu min faka kalom khop mai a han tia cho ta Mr. zau chuan ole a try e thil ti hi in chiang hona chuan khoyang e ka omi khia min on zong hole mai niang chu tin pon lama chuan a chua san ta dai maya ma se a chuak to chu a ron hoi le mi sui da chuan alo en let ve boka ma se Mr. zau chu a in ti pau khawa enga tinge mo he tiang hian ko le he tiang mai maya ka ngai tu na ti boi tu ka ni lo kham le tin pon lama chuan a chuak tlang ta thawa chu tia chhuata ho chuan Mr. chen chu kan kal na ya hello Miss Su tun mai kan lo in mutoi mok lo tia ma se enga mo khe sol pal ka nei ni mai thei chuan ka soita kan khan i pian a moi ka tia email po tha ka ti khop mai he tiang ang mai chia talen nei tha tho pui hi ka lo chak na a rei to thina tin adha ka chuan a han vuna nang hi mi go pui ta ka ni don hi ka u nau pa po tlang atonga ron le turin in ne thei nia chu wang chuan mi sat le hi chui ni lo nei ti ka khia chu wang chuan thei to pin kan tho ho ka be sei an ti chuan mi sui chuan a iu nau pai na tlang atonga min ron le pui da na chan chu a ka lo that wang mai nia a thin lung ka ne wang po ani dem lo an tia chu ta Mr. chen chuan ole nei chu tu na chuan kan na la ma ro pe la contract kha i sign thei chuan han sign zo la ti chuan kan ti fel chodon nia an tia chu ta mi sui chuan ole tin file chu han kewa contract chu han sign a kha le
ti khan ka ti fel to e ati ti chuan file chu han la Mr. Chen chuan alo mom hle mai ti khan ni sign to boka tuna chuan kan hnuaya thokin engkima min ring to on nia thei top kan chu ho don ni o a han tia ma se mi sui chu na ko te tein mi pa ho wi chu ren tlak tak tak hinom lo chu wang chuan rol kon nei ta ka ko omangai ni tin angai tu ani ole na kina chuan rum pakhata hian Mr. Chen chu a thian pa ni om tak mai pakhat nen hian zu an lo in duna mi sui chuan an in tur ta chu alo thles sak vela chuta thian pa ni om tak chuan henu hi khoi mi ngia khoi tang ai mu nge nia talen anei thwa mai pon ni rovin ente ama hi adu om telen hi mole antia Mr. Chen chuan a director wang itilo mo me nie thu dik tak isoi ni ani kan huai ka wai thei chu kepo kaloma sin chuan katan chuan melu tak mai nia kha kan tlapa zai train te zinga chuna zai thiam beran yang chu male a hantia heti lai hemi su hena ngai tuwa nie kumnga dem ta chung ko chuan zain e kalo zong ve thina ma se kha ka zai tong khan engma tak tak lo chu kha nei lowa heti ang mi thalo le mi ram changa min lak tum ra reng ho heng ho kan ning tak zet ni tuna po hian helai mun rang takin ka chu sang ngala ngai ni tin a han khu deuh khak khaka ti chuan le a romala chuan ti sen alo kai ta tlat mai ehe ka din mun chu azual zel ani anga man mo takin in en kol ka ngai ni hi mole adi heti lai hian Mr. Chen ate chu an lo lain kom lim khop maya na ka to wang min kha thiam te ka in bel thei to thlot lo ni voin chu ka in thei to lo a han tia ma se ani hian Mr. Chen I in du lo ni te chuan ke hi min za lo anga ka ngai don sin helai huna hianin in kom lim te kan kala ka du zong min ti pui thei lo ni chuan kan tho ho na tu ha chu I theng hel khal mai anga yang a han tia alung olong mel vyo maya a da ka to wa ni chuan khoi mo kan in le mai nge an tia ma se heti lai tak hian mi sui chuan ni lo khoi kapu tan hian ke man kan lo in so zo ka nge tin zu chu a han ina chuti ai in lai tak chu ha khata thong chuan Mr. Zhao han lo ena Mr. Zhao chuan lo ena ni ti mi sui hian a khreboka Mr. Zhao chuan so tiang mei chia so mo lo ni ya kabula omlai kha min ngai sak em ang khan om sia ma se tun ha ko una pa tan so tiang suan ain lan zo le box sia eng ang mei chia nga mo ni chia de ti na ngai tuwa ti chuan a ma de wa thu soi kha kha chuak nang ne ni chuan kan din mun hit ang lo lu tu nang chu pui thiam lam pang ti mi ni ya ke chu kamhalam huna tan na ka tho nga ya van ram le khem hunang ve la ni chu wang chuan kanuna hian loin rol lo la kalom vi awang thutluk na chu ka siam tai helai huna hin tho ko duwe tia a soi lai vel khang ai to chuak wei ni eng thil chiang emo ti tum le eng ang mei chiang a moi ni le ti na phun deuh sap sap maya heti lai hin dai to wang chu lom khop mai a try a lo mom hle mai khoi mo in le zel tiang voin chu hun limom tak kan mang don ni hi unau pa kamerin zong takni kan sum don na po akal fu don in ka khia lim takin kan tho ho thei po ka be se e an ti ve ta director wang ke po kolom hle mai thei top kan chu don nia thei top ka lo chuanga kan tho ho na po hian ka tha chuang nge ngayang ti te pon lama ka lo va thlang che tin pon lama chuan an chu puya ti chuan an pan hia pon laman chu ta ka chuan mi sui chu chu ina chuan a om ta chu vele Mr. Zhao chu a kon lut ve ngal ta vat maya Mr. Zhao nang mai lo engi kon ti do na an ti chuan engi kon ti do na ka soi to kha heng sum don song song he kan chung ko thu nei na hnuai om ania chu wang chuan hun thol ka nei chang ta chuan ka du na ka kon kal ve thei lom ti na soya ma se mi sui chu na ko chuan ani lo tlanga tonga kon le ti ni lo tlanga khan le to lovin ke ma min thi thai hian ni sari ngot chung chu iom ve ra ni ti ka khia lom ti na ngai to chu ta le Mr. Zhao chuan he ti nga om vel hi no mi ti tak zeta mo ko unau pa ani hi mi thalu tu kan ni lam lo nia an ti chuan Mr. Zhao i khre sola ni mai thai ma se
Miss to chen hi mi fel tak le ngil nei tak ania sin min en kol dam po engma voina tu ka nei lem lova tina ma hi mirol ko chak tak me le mi lim tak mai nia tek tak a soi chuan a hnoi tho hi nuam ka tia hen ha min ko mu hi ka lom vio nia in hena point lom tu sui chen lo ka ba ni a han ti vela ma se Miss to zau chuan lokin wang takin min lo zui te thin pon lama chuan chua pui han tuma no Miss to zau ama khan ka soi to kha chu lo wa helai mun atonga ka chu mai te chuan ka hna ka kal san ani don sin nang ka kon zui chen ni chuan tlanga ka chho ngai don puksia nge nianga nang ma zo khen ingai dani thak to em ni an ti chuan o ni ye adi ka lom nang hi ka ngai to che lom chu chi kha thiam nang e tu nei thil ti me khi itana thalo chu wang chom pon lama kan chu nga langai an ti ya ma se me sui chuan i thin lung han hea i gal ngai to na lo la peng tu ni chu ka du mi lawa ke te chu mai chia i chia lo nang ma en kol tu angin min ngai mai la chu tiang ni lawa i thil tum zong zong thak dang lam tu ni chu ka thil du ani mi lo nia ka soi to ha kan din mun hen ang lo te mai nia i khovel le ka khovel hi chin ang lo a han te ya ma se Miss to zau chuan i khovel chu ka tiang khamo zu in te ka tiang khamo nia ka tiang khovel kha ka thei ve lo angin ngai mi ya tin zu omna bula than kala in ve mai han tuma ma se Miss sui chuan ni lo kha chu in ve thei lawang nang te chu kha tiang ti lo tuwa seo thiang lim ni kha an ti ya ni lo ve seo thiang lim kala ni lo pui thiam ni na kala nei thei nen tin zu chu a han in ve ta pap maya Miss sui chuan mak ti tak chuan alo ena Mr. Zhao i thil ti hi ti kha tu lo sin alo ti chu ta akuta chuna kan chira le ti khan i pom tu hem kan pan hi yan khovel khana kan om lo khovel khata om ve ve kan ni an ti ya Miss sui chuan khatianga zui in mai thei kha mak ka thi viau mai min kha thiam la pon lama ka vakal khat mai nge an ti chuan ni lo kal su tin akuta chuan a han chela khoya ma min kal san thei rawang ton tum chu khoya mai kal don lo tin a hmuya chuan a fop ta Miss sui chuan du lo ang deuh chuan a han ta la a han nam son dewa Mr. Zhao apoi ka ti khop mai zui ina i roya in hai to na boi ni kha ateta ni lo zu ka ina ma se ka ngoi lo ka ngai to na chu fi mani i kha thiam na nge ni tin hun kan mang don thina kha hun zong zong a han ko om dan te nang ma ke en thrin dan chi kha i kha thiam mi lo ti naim ni a chuan tu nei om dan hian ka thin lung itina ka lo itina ti i kha lo vem ni poisa wang mai mai tiang nai thok le poisa wang ai tiang din mu nei om hi rem ka ti lo he tiang mai che hi ini lo khamo le an ti ya ma se Miss sui chuan kania lom i kha chiang lo ni kha ka in chom nam poisa ka momoa chu wang chuan e tiang thil hi ka tiang ngai ni an ti ya Miss to zau chuan chu poni se mun danga tha thona tu tam thakaw malom ama pun ko soi chiang viau toin ka khia ka una pa hi mi thata ka ni lo ka ti to kha enga tinge ka thu soi chu i ran thei me lawa an ti ya Miss to zau kan khel non le teng che ki hi mi ro pui ta ka ni lawa mi pa ngai ve mai dam kho chuana na sum thok chuak tu mai ka ni chu wang chuan chu tiang lam pang ka ngai tu thei lo ni an ti ya Miss to zau chuna kut chu han chira ni lo Miss su kan hena lo kal phot me te ke mani ma mo zong zong chu ka pedon chen ya ka chom don chen ya chung zong zong chu ka kuta ida avek don ya atita Miss to zau iya time ni lo zui ta che po ni la khoyang mo kan kal chuanang le tlanga khan mo ni ya tlanga khan poisa tho chu theina ek maum lo kha sa kuana thila pui thiam le tuan in sel khanga eng ma ti thei kan nei lo khamo le an ti ya chutia anin ni lai tak chuan Miss to chen kha kon let ta thut mai una pa i lo kal lo nge ni yon ti do na tin a kon kal na ya chu vele Miss sui chuan ti pakat pa chuan abana va chel pa chuan a kapu englonia i lo let le ta mo an ti vela chu ta zat chuan Miss to zau chuan henu hi ain thak dang lam to tak zat ani hi amma kan ke ma min ngai ven viau mo ka tia
mà sẽ tu na chuan kan nawa ngai ven te em maya enge mo zia le tin akal ko chu abuai ta nak khop mai chu ti lai chuan mi sui chuan hey Mr. Zhao hi tlemin aroi dewa akal ko hi tlemin abuai deuh nin ka khia a hun takai lo thlenga kalom khop mai an tia Mr. Chen chuan ehe ani mo ava mak ve ole that chu ko na pa su ke mang lo boi pui nga in la mak lo foi ho mai don ni o an tia ole kalom me ka pu tin mi sui chuan an soya Mr. Zhao min lo kha thiam la in hnoi lama kalo thla thadon chem niang an ti chuan Mr. Zhao chuan mi sui ko ta chuan an vuana alama chuan an pot nai do do ka sulenin lungai thate kamang ai che ni ate chuak ta thlol mai chuan idu ni phot chuan pui thiam na po hi ka ban san mayang pui thiam ka ni kher po hi angai lo ka du be chu ka bula omla min lo zui la chu ka thil du ni ate ta Mr. Zhao enga tinge chu tiang chu soya chu tiang e soina chan chu ke hi min ti lung oi do idu ti nem ni nge ni min ron lui zo kam ni ya an dia ni lo ka then lung ka puang chuak ani chu enga tingi khre thiam the lo ka mang ai che lom a han dia chu ta le me sui chuan i chiang chia mo mangai na je hi khre thiam em mangai na chuan eng kim awam thuna sin min mangai tia ani chuan min mangai wangin eng kim ikal san vek ngam chiang mo atita o te rang mai eng kim ka kal san mayang he khovel po hi tula ni chuan ka kal san mayang chu tiang khop chuan ni ka mangai chetin a maya chuan a han chela ka du chu pasal tan min nei la ka du ni company hian in nei ka du ni a kon ti chuak ta chu ta mi sui chuan ma se company chuan kan din hunain ang box silawa tin han sei le ya chu ta Mr. Zhao chuan voin tong hian ka in tiame ibula ko omanga ka veng hi mang che ka thei top ka chuang idin mun chu eng palo ni se ibula omin engkim ka ti pui chenga ka support ang che chu i kha thia mem a han tia chu tia ti tak zeta a han sei ta ka chuan mi sui chu a ko boi ve ta nak mai ani na ta ka chuan keima ma sial takin ithin lung ne tum khan ko oma sum du wangin ka tiang khan ko oma ma se he tiang taka iom ta hi chu amak ka ti hle mai ka bei se pi lam thilani inga tinge mo ka then lunga in thiam lo na a ve tran ta tlat mai chu le tin mi sui po chu a ko chu boi ve tran ta a tumang thlap chuan thil akal thei bik ta chi lo ne na nam heti lai hian Mr. Chen la chu akota lo benga alo lim khom mai una pa atan ti khan ka khoi vek to lom i ron huai tong khan ani hi idu hle ni ti ka soi to kha an dia chu ta le mi sui chu hon hoi lai wata kapu a kan na jong chang ka chu eng ma boin om don chong lo nia alo ti wat ma se Mr. Chen chuan a ho lo to ka ho lo to kan chung ko na kan du be te chu ka una pa hi pui thia ma tong lovin ban san se he chung ko hin ron le se ti kan du nia ka ti ma thot lu na siam ani chuan he chung ko zong zo ha thon nei na zong zong hi akota om do na chu wang chuan ama so và duy top mai la idu piang chui nei mayang kemin ti lung oi thang ngai lo nia a kan ti ta chu ta chuan Mr. Zhao chuan Zhao Chen kalom hle mai alo tia inga tinge ka hne na te lom thui sui te de ya una pa nia ama ka chuan in he ti ang me khringa hi ni chua thei po hi kalo ngai lo wa ma se he ti anga lo le le lu na thin lung te nei ni chuan thil pakha te ko chu ka ngen ve do che he tlap ke en kol lai chu ka kota da zel la min en kol ti ko zel la chu ka do ni a han ti ya Mr. Zhao chuan ole te wang mai tin alu chuan bu de ngau wa chu ta Mr. Zhao chuan mi sui na chuan le kha en ki mi kha to boka in siam la i bung go te i thom no te va pek la ti chuan nak tu ka in lama kan le to don ani o tin an soya mi sui po chu abu ve de ngau mai nakina chuan mi sui chu in siam tu chuan akala ma se a kon khule ta khau mai a khuwa chuan thi a kon chuak zel mai boxi hun ka nei tam to lo rang takin mak ta duai nga kha ka nei ivat lo chuan ka hrisel na hian atlin don lo nei ti na ngai to ta mak ta duai nga chuang ta ka nei ivat angai ni
mặc ta đuôi nga này mấy tuổi con này à hết tiếng nga ở cái hạ ta có ông tuổi con này đâu mi pa te chu kan tak tak tuổi con này đâu tiền ngai tua te chuan là cái nào chuan president zau ne na chuan avakal ta president zau chuan en ti tu kan ngai lo kala tinan zo ta mi sui chuan a beka tang chuan a phone chu kon phaka te chuan o record pakhat chu a kon play ta chu Mr. Zhao nena anin biak na khane keima tan khang ithil tum song song kha e ban san ngam tak tak ang mo ti lai te rang mai ka ban san tak ang tuna chom pui thiam ni duna po eng ma ka nei to lo ti na soi lai vel kha ngai thata ni chu voice record am play ta ka chuan president Zhao chuan amak le mai ka voi khat mona tong chi khan nang hi kamerin lo zo tak mai nia he tianga thin lung ne thei po hi kalawang lo sin male ang po ni se a thu tiam te nang ma wanga a thul ta chu thelo mun taka de kham khame tuna chuan zau chung ko chuan malam kan pan chho zel lo ne tinan soya chuta mi sui chuan ole president zau ka ti tu chu ka ta chuan in ti tu kha enge in ti ve theilon ta em a han ti ya terang mai ma se chu ti lai chuan nang poina iti zel tu ama kal san hal tu ka ti chi khai khuyang te ko an ti ya o khwe ti na soi ma se ngai tu le ta ma de wa ama ngai thu a khil lai te ti Mr. Zhao ne na hunan lo man dun te an ngai tu le ta ang pon se president ka soi tuang khan ka du chu poisa ne maya poisa ka mun hu chuan ka konin lan to lawang ti kai ti ama che atita ole thana sa chu hey makta duai nga chu tin kat pakhathi kon pe ya he hilanga ta he makta duai nga oma ti chuan in mele voi khatma konin lan to lo la ka du ni atia nakina chuan Mr. Zhao chu kon kalin ta thona huna chuan mai chhang khat nen a chuan kon thok thok nu kha au mem a kon chang toem atia ni chin deuh lu khan abung wa te apek khoma akal te lom ati anemo khuyang e akal na tu te so yem ti chuan akal na tu ro mang soi kan khimi lo nan ti ya ti chuan Mr. Zhao Portugal sun vele me boka tu te Mr. Zhao kal son tak nu chuan mi sui lo lang thuen teu kalome ati a holo tu khan te chu ma ni lo kha an ti ya chung mai chia pan ni te chu Mr. Chen lo kala a ko khanga pola ma chok tu an ti chuta le Mr. Chen chuan mi swin hana chuan ikal don ti hi chiang tak zeta mo hanin mang thana mo mal deuh te siam i du lo vem ni an ti ya dik ta ka soi chuan ani ne na kanin ton dan khathil fe ka ta kan lem lo wa tin ka chuan phoka poisa ka du wang me thil ti kan ni wangin kanin thlen dan tu ka po thil fok mal ta ka han ti ya hanin mang travel kha tul ti na ka nei lem lo ve tiang heng ka kal tlang pui lo me nge an ti ya ole ani chuan idang en kol thadon nia thil dang ti tu pa nei sia meno khathiam la mang tha phut mai lai tin Mr. Chen po chu akal sonta mi sui chu aum chu nuam chi lawa ka chu en wang wanga ka ti tu chu ka ti thawangai nei tin angai tu ani nakina chu Mr. Zhao chu apan hena chu na kala ka fa pa a to ba chun i kon hota a to pa chuan thutlung na dik tak siamin kan chung ko en kol tu kan le ta mo antia ka pa chu in thing e i khia theya antia o a chun chu Miss Sulanin khana soilom atita ka pa Sulanini i khiyamo khuyang e kal tinan zot mala ani khamo akal ne i khana nge ani kha chu i pa ngai lo ni kha mak ta doi nga ka pe a ti chuan akal san ta che nei kha tinan se ya enga mak ta doi nga ti oni ye ani nang kana tran tiu te tongin ram siam na kan nei lom i thil ti la hi ban san tu ga asiam the te chuan mak ta doi nga ka piang che tin ka soya tuna chuan a thil ti lai chu a hlo tling ta mak ta doi nga ka pia kal ta nei kha a han ti ya endin mo a tran tiu te tang khan chu in tum sa ga mo lo ni ya an ti ya hetira hian mi sui polo langa doctor ina
mặc ta đuôi ngã về tao cho cái nên xe ngã yang kan sei vat lo chu chuan ni din hun hi azual chakriu maya chu wang chuan kan khot lai thelo ni tia soivel khang ai to chuaka tuna chuan poisa ka mumang za pok nei ta hlim taka to kan in simole nga ti ngemo ka ngai ruana hianin thil kim lo reu oma ka in khiat lat chule tin Mr. Zhao ne na anom dun lai kha angai to chuak la thina emponi se he thil hi kan ti puitling vat vat teng tia malama pan lai chuan nung lama tong chuan miss wena khana kan ko ta sulanin loading halte nang milak tlak lo nu kon tia an kon kal pheta zan mai ithil ti vel dan hi ka khave kania antia enge hela hin kon ti dona anti chuan sulanin nang hi milak tlak lo takini ka una pa thin lungi tina aril ko mangin fiam to thonan te mang velamo poisa mo thenan chu mo hi tiang thil hi tia tina kon saya chung te chu inge tan trong kai na om ve mia inge lo ve ve em ma anti ka khialom kha poisa kha inat na enkol na tan idu ne tiko adikem chumi tan chuan ka unau pa thin lungi tina tiang khan dik lo takin sum ilaluta veng tu teu ani hi man khal ko ati tamaya hetila hian in lama chuan Mr. Zhao chu ro ha deuh chan lo oma apan hena chuan kapa inga tinge sulen nin chuan poisa chu te za chu amamo a chan te lo zot ve ga ngem ing wang he nia bin han sa ya anni chu thingtlang nula nia poisa te chun du khum khum lom am poisa du chan te chu eng thil dong vak nge ni chuang anni ang te chuin ang tlang vak lom a han tia ni lo lenin kha chu khatiang mai chia kha ni lo chu tiang za poisa mo mo ni chuan enga mo tak hang satna nei ni mai theisin tin han sa ya ka fa pa mai thate ani chung chang ka chu i thei hilangai khatianga ama lampang hoti ngai to han ziam lo i huna le mai mai khatiang mai chia te kha chu sum le pai thrin mi pa nia i sum le pai pa ka du don chuang lo nia a han te ya chu ti lai chuan Mr. chen chu lo kalin kapa a han te ya chuan Mr. Zhao hena chuan kha file poimo yen tur ni ome tin a han pe ya Mr. Zhao chuan rang takin file chu han phok hal vata chu file han mu chia chu ameng phok na sa tamai hei hi adik tak takem he file hi siam cho pani lo mo an thia Mr. chen chuan ni lo ve kamit nge pon kam ho fo lom a khu thina a khu tang hian ti sen a kon chuak thina adin mun chu ha sa viu nin ka ringa heng te chu i lo khasa fe ka mo ka lo ti ya anti una pa a chung chang hi eng ma khret ka nei lo ama min khringai bok si lo wa a han tia ani na ta ka chuan khatianga an na ban san dom po kha nom lo ti khop maya abung ro te a han pe ka a chua san dom po khan a mi tui tla a kok chuan ka mu sin ma se ka dang talem lo ni kha anti ya apa chuan inga tinge chu nu chung chang bok chu in kon sui le a ani kha chu kan thei ngira ngai a han tia ma se Mr. chen chuan kapa i kha thiam lo ni kha ka u hian kha nu angai ven sia kha i mit nge chon ho ve nang chuanin kha tiang ngai to na kha chi pulo to pang alo ti nang khalo ngoi makte kha tiang zong khalo se te su an tia chu vela Mr. Zhao chu ram ting te hloi mai Mr. chen khoyang nge ni chu tu na hin rang takin ka zon mu hal va tangai ni atia pon lama chon man mo takin chuak heti lai hian miss sui chu miss sani chero te chuan an kon chel bet ve me ka min tha teu halo ti nget deuh khan lo von teu an tia ti chuan a poisa kat kha miss sani chuan an chu saka an nam thu ta hal boka sulanin ngun de win longai thate ka unau pa thin lung min chu saka an ne na train poisa tam takila boka chuti mai chon ol sam takini kalbo don lo ke hian in ne na train in nei zong zong hi kala sak ve don cheni an tia khatiang khan thin ram mel de win min envel do su kanon ti chetui ni hi tu ma nang ma chan tu hian na kon kal don to lo tu na chung ko huna thleng ve ta kanon zong zong hi ti chia dang hian ke po inon zong zong hi ka ti che ve don ani tin a ma ya chon ben a han tuma chu vele Mr. Zhao chuan
ดูตอกเตียวตีนก่อนอาก่อนหลานเพย์ตาจุดตา president เจ้าพอจะก่อนกันมิสเซนเลนเอ็งโลตียอดีก็ปะเต้เอ็งโลเนี่ยตีน่าเสียบาตันหน่อยไหมsecurity guard ปัญหาจะปกครองตะกันหลานเสียงอะไรมิสตัวเซนปอชวนเซนเลนเฮลัยจะจูกับ building อันนี้กันหัดถอนน้ำมันนี่เอ็งที่เชียงเงี้ยหมดโลตียตีน่าหันโจตาก็ปะเต้เอ็งโลเนี่ยตีจะสวยฟีอาหารตุ่มจวนมาอยากจวนตะกันแบงตะทอกไหม president เจ้าจวนมักก็ติดแล้วไหมเต้ตรงนี้ก็เราแค่ตัวเชียงให้เตียงทิลดิกเราและทะเลติดตัวให้ก็เราง่ายแล้วเราจะเช่นกับเบย์ที่ตรงแล้วไหมเอ็งฟังเงี้ยก็ฝากไปเห็นหนังนี้ดูที่มีเราจะก็แค่เทียมแต่เจ๊ให้เตียงไม่เชื่อกันเราทะเลตักอีโลนี่ฟังอันนี้ติดช่วงตานี่เราวันเอาป่ะก็สวยฟีเวงไงอันเดียมาเซ่มิสเตอร์เจ้าส่วนสวยฟีตัวกันหมอมตัวเราอันนี้น่าดิกตักที่จะอลังเสียงวิวต่อให้เจ้าป่วยในตัวเราไม่ดำไทยป่วยในตัวเราเวียงตัวเดียวเราก็รู้ละอันนี้ให้ได้หุ่นจังยันนัดช่วงงานรู้ละกันหมู่ภาคการเห็นตอนนี้ลั่นต่อสุดเสียอันเดต้านี่เรากระปูก็ปะเต้คงไอ้ตะกินตีนไม่ดำสุดดีละหันตัวมาเซ่พอซีซันเจ้าปวดชวนรังตะกินนัดช่วงงานไม่รู้เราตีเวียแต่ชวนปนละมาชวนสกิลว่าตีชวนอันนัดช่วงตีเทว่าของตาดงจุดเดียชัวตักเขาชวนป้าของชวนฝาปานให้หนาชวนก็ฝาปาให้ฮิจูนังมาทุกลูกหน้านี้อย่างพวกนี้เซ่กิจุกเล่นกับลมมายังอินตีขันลูกติเตียวอินทุกลูกหน้าอังจุกับป้อมเวกมายังตีนอากาศสันตามิสตัวเจนปอจุดไล่มุนจังจนอากาศเวตามิสสุยและมิสตัวเจ้าเจ้าจูอันนโดนตาจุดตาเลยมิสสุยชวนเฮลัยมุนอาเตเอ็งยี่คนติดโดนาชวนเอ็งกิมไม่ค่อยเวกตัวกระเทียมติดส่งขับปุยสาววางเจ้าวันนี้ที่อีกให้ตัวเสียตีนหันเสียมาเสียอาบุกตักชวนมิสซุยเหียมปุยสาววางเจ้าวันที่นี่มาเสียอาทิตย์ลุงตักกินมิสตัวเจ้าเฮียอังไอตัวเวทรันตัวนี้จู่ไอ้ปมดูเราวิวนางเงินตัวนั้นชวนไอ้ปมเวทรันตัวแม่กันนี่สุดท้ายเลยมิสตัวเจ้าชวนเนี่ยเอ็งกิมก็ค่อยเวกตัวลำนังเฮียมินบุมามินใช้กวลเวลไม่นิ่งกับเฮียมาเสียข้างทิลติดชั้นส่งพวกกับเฮียลำอีตักษาเฮาสัตในตัวกับเอ็นกลละตัวมามัวจู่วางอินโลให้ดูวินขัดเตียงที่เขาอีตีนี่ติกับเรียลอมอาวันติดช่วงตาเมียสุยจวนปุยกติคบไหมหันสุยวักในนับปุกเขาดูปุยกติตักเจตันนี่อันนี้นักการจวนตีนสุยฟิอาหันตัวมาเซมิสตัวเจ้าจวนเที่ยวดังสุยตำมาจวนกวตัดลบไหมอีชวนลำเสียมเต้ข้างส่งขาเอ็งมากังไงจะดูลงตัวน่าจวนที่ลูกประคัดเสียเรียละยังไงทักตัวเขาเสียดูช่วยให้นี่กับบุหรี่อมแล้วก็ดูเขาอยากมากระบุตัวเราวิ่งกันปันเทียอมโดนให้กระโดนี่อาหารเทียเมสซุยชวนก็หุ่นต้นแหละก็เที่ยวต้นส่งเฮเด็กตะก็สวยชวนอาคิวเอ็มมามาไงนาทีเวลให้เกี่ยจุกกันส่งอันนี้เวลานี่อันเทียมาเสมิสตัวเจ้าชวนกุจุไลน์สุเลนินเมื่อที่เป็นหางไงชัดแต่มาไงนักกงเฮกงอลซัมตะกันนี่ชวนอัดโลโลทวินันเทียมาเสียกงหากสุดตะกันนี่จวนจูมองไงนะจูเงตินอดีตบกทวินตัวน่าโปเฮียนกัมปนิงกาเฮียนเที่ยวตั้มตะกันเลงจูวังจวนเกจวนเห็นมองไงนะฮีการิงโจทับปนิอันที่ยาเมสซี่จวนอิจฉาโมเราทอนนั่นแต่อินนี่เดาเราเวมนี่เกเฮียนกับเราบุ้มกันจะปนในไม่เทสินเกมาโลกนั่นตัวจะวินอิบุลอมฮิกระดูปอโลในไม่เทสินนักกินลูกกาพัสสันและไม่เทจะปอโลในเทียจงที่ช่วยเราเวลาเวมนี่อันเดียมิสเตอร์เจ้าส่วนเราเวกับเราครบไหมมาเสียจูไอเราจบประคัดกันเนี่ยจู่ตัวนายเฮียนก็เราก็ตรงในกลบวงกัดซ่าหนังเสติกับเราจบกันนี่จู่ก็เราน่าชวนเที่ยวดังปมินไงตัวที่ก็เทแล้ววันนี้ตัวนายเฮียนกับบุหรี่ตัวกันกระดูกเสียเฮติจุงบัวมินรับพัสนันนี่ชวนเฮข้อเวลาเฮียนเที่ยวดิเอาเทนกับเรื่องตัวลงเอ็งมาให้กับเรื่องแต่ตัวไงระวังมาเสียจู่เที่ยวจู่อัดเทนให้กับเรื่องเราวันนี้อาหารเดียมิสเตอร์เจ้าก็สวยตัวอังคารเราสันนิษฐานตะกเราตกตัวกันนั่นคือจงปุยเคยดว่ามีจุดฟังมีบุมมังตะกเราต้องต่อถอยนะมังไงนั่งเงียบปะพัดสันเราหนึ่งต่อจู่วางจนมันเคยเทียมละมาตอนทุกตัวนักเสียมตัวมังไงนั่นฮียังแหละตัวไงเราตัวรินกันเราเห็นเทียมตัวนี้อาทิตย์
Sulanin enga tinge min kan zolo ke chuang ka phasan dol hlenam che kani na dik tak yakhuya ka ti tak zia po yakhuya dot ka soi ngai lo ti thapo yakhyang chu a han tia chota za chuan Sulanin po chu in sum zo talo Mr. Zhao min kha thiam don ya ni e isoi diklom tuna chun ke poi kain ring zo to lo ni nang hi ka hmangai chanin kain khia tin a hmuya chuan ava fof ve ta chuti in fof lai chu apa le unau pa chuan an lo ena kapa ente a hle momem so enga tinge evalung ai mel ve ya antia kalungai ni lo iunau pa hianin mei chia du zonga tawang ti hi ka ngai tuana hin alo om mai lova heti anga mei chia du zong ta ka tong ta mai hi mak ka tia ka lom zo ka ni hi nakin loka tu mel thotak mai kan la nei don box si avan lomom takem te chon nang ve po hi i ko pui to hi zong ve va thang che an tia ka pa lungai ma da che ka una pa hin han nei phot se ke te chu man mo thak nei nem an tia te chon lim tak chuan an ni ta var var mai a apa po chu a hlim ani me sui chuan Mr. Zhao voina tang chuan company in kanin enkol to nanga induat takin kan om don don nia atia terang mai misu dam chung in intren to lo turin company hian kan om don don nia tin company chuan anin tiam don ta ni ola khati zong ka ton tuma kan en thei le kan ngai thak thei te chu nia thon thodang kan ron ti chuak le va dona chumi ma zong chu min long hak le hlet turin ka han ngen chewa rang theyang ba kan thon thodang kan ron ti chuak le ngalang in the vai chunga lom thu kan soya chanan member lo ni zong te chunga lom thu kan han soi le zual bi ka in tan thei top kan ron chua le tang tang don ni o